Awle, kan chawl rei ta vang vang khawp mai a, Christmas leh kum thar vuak vet vel nen kan buai ve lutuk a, chuvang chuan story lam kan khawih lawk thei lo a, tun atang chuan kan tan leh par par thei turah ngai ila. Kumin atana kan story hmasa ber tur hi hmangaih tu dik tih niin A thupui atang pawh chuan a ngaihnawm hmel hle mai a, uluk takin min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia aw. Hmangaih tu dik. Ka nu in min au ri ah chuan ka harh a, ka room ah lo lut in tho rang rawh, ni pawh a sa uar tawh, nula ve si, zing thawh hre lo lutuk mai a ti nghal zat bawk. Kei pawh phun nuah nuah chungin ka tho ve mai bawk a, ka inphih fai hnu chuan choka ah kalin ka nu ka pui ve nghal a, mahse tih tur vak a lo awm tawh lo. Chaw te kan nei kham hnu chuan ka room ah kalin school kal turin ka insiam nghal sawk sawk a, ka u in ring leng lawngin Malsawm i rei thei lutuk, darthlalang hma ai ding leh reng tawh mi? a rawn tih chuan rang deuha ka room atanga chhuakin Ding lo ding lo ka ti ve hlar a, school kal tur chuan kan inzui chhuak nghal. Ka u hi Vanlalpeka a ni a, nikum lamah class 12 a fail vangin a kal nawn leh a, a peih tawh lo viau. Mahse ka nu in 12 tal pass rawh u a tih vangin a kal lui ve hram hram a ni. Kei hi Malsawmi niin tunah class 11 ka zir ve mek a, kan unau hi pahnih chiah kan ni a, nikum hmasa lamah ka pa in min boral san tawh vangin ka nu te nen ti hian Aizawl veng pakhatah kan khawsa ve mek a, ka nu hian nepnawi dawr lian ve ang reng tak hi a nei a, chu chu kan chhungkaw eizawnna ber a ni. School kan thlen chuan ka u chu tlan chak tawh lo turin ka zilh leh a, ani lah chuan engah vak mah a lo ngai lo. Chutia ka u ka zilh malh malh lai chuan ka u thianpa U Rinsanga hi kan bulah a lo kal a, a ruk a tha ka tih ve em em a ni a, ka u bulah chuan naute zilh ngai a han awm chu a ti a, a nui deuh suk suk bawk. Ka u kua chung chuan class lam chu an pan a, U Rinsanga hi class nine ka nih lai atang tawhin ka star tawh a, amah hi sang lampang hmel tha zet mai, school a hmeichhia te star rawn ang kha a ni ve a, mahse ka u ang thoin class 12 a bei nawn ve a, lehkha lampang hi chu ka u nen hian an chem kalna a nih loh vang aniang. Kan class ka thlen chuan ka thiannu Sangi chuan sawi tur ngah hmel tawkin min lo en a, a bul ka va thlen chuan sawi rawh ka ti a, ani chuan bialnu a lo nei a a ti a, nizanah a star pa va be ve ngei a, mahse hei bialnu a lo nei leh si a, a lungawi lo khawp mai. Sangi nen toilet lam pana kan kal lai chuan ka u leh U Rinsanga leh U Bena te thlan mual lama an inzui phei ka hmu a, an thil tih tur ka hre nghal bawk. U Bena pawh hi kan school ah chuan a lak ve hle a, U Rinsanga aiin tlemin a sang deuh zawk a, a hmel pawh a tha ve reng. Mahse amah hi a nel awm loh hmel em avang hian a then chuan an hlau thin nghe nghe. Kan zun zawh chuan class lam panin kan kal leh a, kan hmaah Sangi star pa leh a bialnu an lo awm dun kan hmuh chuan Sangi chuan chhe couple tih pahin a melh ram ram a, a kal pel a, a hnungah nui suk suk chungin ka zui ve bawk. School kan ban chuan ka u ka zawng a, mahse ka hmu hauh lo. Ka hawi vel a, a scooty bulah a lo awm bawk si lo a, U Bena ka u awmna ka zawh chuan Thlanmualah Rinsanga nen an phei thu min hrilh a, thlanmual lam panin ka phei ve nghal bawk. Ka va thlen chuan ka u chu ka hmu ngei a, mahse U Rinsanga erawh ka hmu ve lo. Ka u bulah chuan ka zawng nasa lutuk che, tinge engmah sawi lo a hetai lo awm ka ti nghal a, ani chuan thlang lam kawk zeuh pahin Khupa khu lawm a ti a, ka zuk hawi thlak ve chuan ka meng phawk ngang mai. U Rinsanga leh hmeichhe pakhat inhaw lo taka an lo inkuah chu ka zu hmu a, ka rilru hi a na tak zet. Bialnu nei lo emaw ka lo ti ve a, a lo nei reng sia. Ka u bulah chuan ka tai a na haw vat ang tiin ka pawt kal dawr dawr a, ani pawn ngawi rengin min zui ve mai bawk. Zanah chuan vawiin a mite kha ka ngaihtuah a, lehkha pawh ka zir tha thei lo. Ka rilruah an awm ve reng a, ka star ve em em a, bialnu lo nei a. Chutah ka hmuh lai rengin inhaw lo takin an la inkuah zui a. Tu fa nge khatiang an hmuhin rilru na lo bik ang? Mahse exam a hnai tawh em a, ka rilru na chu theihnghilh tumin lehkha ka zir chiam a, mahse ka rilruah an ni bawk kha an lo lang leh thin. A tukah school ka thlen chuan ka thiannu in U Rinsanga'n bialnu nei thu min lo hrilh nghal a, ka hriat tawh vangin ka ngaihsak lem lo. Kan ti ve nik nik a, exam pawh kan ṭan tawh a, mahse ka rilruah lehkha zir aiin U Rinsanga ringawt chu a awm a, a chang leh theihnghilh tum rawh bialnu a nei, nang chu nau ang chiahin a en che, amah vangin i result ti chhe suh tiin mahni leh mahni ka infuih ṭhin. Kar loah exam pawh kan zo ve ta a, Ka u te exam hma a result vel puan vek a ngaih vangin result pawh kan puang har lo. Vaneih thlak takin kan thian dunin kan pass ve a, zanah a lawm nan spicy kan chhum a, kan chhungte pawn min lawmpui ve hle. Ka u te pawh an in exam ve tawh a, amah ang lo takin a zir nasa ve hle a, a pass ngei pawh ka ring. Exam chawlh lai chuan dawr lamah ka nu ka pui ve zeuh zeuh thin a. Ka u te pawh tluang takin an exam zo ve a, a pass a inring ve hle bawk. Zanah chuan ka khumah mu pahin U Rinsanga ka hmuh hmasak ber ni te ka ngaihtuah a, khami hun lai khan ka la te ve a, star tih vel pawh ka la hrethiam lo. Fiamthuin U Rinsanga hi ka pasal ka ti thin a, mahse class nine ka han zir khan U Rinsanga hi ka vei thei em em a, A tirah chuan ka duh a ni tih pawh ka inhrethiam lo. Mahse ka thiante zarah mi an duh a an awmdan vel ka zawh hian ka awmdan nen a lo in ang thin bawk nen U Rinsanga chu ka duh ngei a ni tih ka hre ta a, chuta chang chuan tihian ka la duh chhunzawm zel chu a nia. Mipa dang hmeltha tih deuh te pawh ka nei ve thin a. Mahse hmeltha ka ti rei ngai lo, ka rilruah U Rinsanga phatsan ang tlata ka inhriat thin vang hian tun thlengin bialpa pawh ka la nei lo. Hun te pawh a kal ve bek bek a, ka u te result pawh a lo chhuak ve tawh a, vanneih thlak takin ka u te ho chu an pass ve hlauh a, zanah pass lawm an rawt nghal a, chaw kan ei lai chuan ka nu chuan ka u bulah College kal chhunzawm a tum leh tum lo a zawt a, mahse ka u chuan lehkha zir ka peih tawh lo a ti deuh tlat a, ka nu pawh chuan kal turin a tur bik lo. Ka u chuan ka thianpa te dawrah ka thawk ve ang, anni pawn lo thawk turin min sawm deuh reng a, ka nuam tih zawng a nih vangin lehkha zir ai chuan ka thawk zawk ang a ti a. Zanah chuan pass lawmna U Rinsanga'n a bialnu lo hruai ve a, chutah an kawr ka han en chu couple t-shirt an lo ha a, midangte chuan an lo chhaih sap sap a, an nui hmel ka hmuh peih loh vangin pawnah ka thu chhuak daih a. Rei vak lo ka thut hnu chuan U Bena chu lo chhuak ve in ka bula lo thut pahin, Tinge nangmah chauha hetai lo thut a? rawn tiin. Nia, hei, inchhung kha a bengchheng lutuk a, ka thu chhuak mai mai mawle, ka lo ti ve mai a. Chutah U Bena chuan, I duh tiraw? Rinsanga kha a rawn ti thut a, chhan ngaihna pawh ka hre lo. Bah deuh nuaiin, Teuh lo, ka duh lo reng reng, ka ti a, mahse min awih vak hmel lo. I duh alawm, ka hre vek, i en dan kha, a bialnu pawh sawi i thik tiraw? a rawn tih leh takah chuan ka zep duh ta bik lo. Nia, ka duh alawm, chuan ka thik hle bawk, ka ti sap a, ka rilru no lo chhuakin ka mittui chu a tling a, hnuai lam ka bih nghal. U Bena chuan ka chap tih hriain rawmawl min rawn pe a, ka lo la ve mai bawk. Ngawi renga kan thut lai chuan ka nu in lo lut ru a rawn tih vangin kan lut a, mahse midangin ka chap tih an hriat ka hlauh vangin ka ham der vak vak a, ka nu bulah Nu, ka mut a chhuak lutuk, ka va mu teng ka ti a, U Bena chuan min lo en reng. Mahse ka hre lo der hmak a, an thil siam pawh ei loin ka room ah ka lut nghal a, ka mu nghal hmak. Ka rilruah tiang em em hian U Rinsanga hi ka lo duh a ni maw ka ti rauh rauh a, ka duh thu hrilh te chu ka tum ve thin. Mahse nau ang bak a min en si loh vangin ka duh thu hrilh ta ila, a hma ang khan innil deuhin kan inbiak theih ka ring si lo. Hun a kal ve bek bek a, kei pawh tha takin class 12 ka pass ve a, U Rinsanga kalna college ah kal ve ngei ka tum ruh hle bawk. Mali tia Sangin min au riah chuan ka chhuak nghal vat a, vawiinah admission tih pah a bazar kal kan tum a, Sangi chuan. Awi, i chhe lo lutuk, tikha chuan nula tak tak i ang ve lutuk min ti a, tlemin han sang hret la min ti tel nghal keuh bawk. Awi, i over e, san te chu ka duh ve reng alawm le, mahse hei ka sang thei lo chu a nih hi tih pahin ka melh ram ram a, kei aiin a sang zawk a, sang ve deuh la hi min ti ve ziah mai. College lam pan chuan kan inzui chhuak nghal a, admission te kan tihfel hnu chuan bazar turin bazar lam chu kan pan a. Ka thiannu chuan, Awi en teh mal, kan college kalna turah hian U Rinsanga te an kal ve in ka hria. A rawn tih chuan, Aw an kal ve lawm ka lo ti nghal a, min melh kiau pahin, Nang hi tia thil dang sawi leh tum chuan ka star a ni tih a hriat ka hlauh vang chuan ka u thianpa nia ka u in a sawi a ka hria lawm ka lo ti a, ani pawh chuan, E, a nih chu a ti ve mai bawk. Sangi hi U Rinsanga ka star thu ka la hrilh lo a, ka rin ngam loh vang pawh ni loin ani hi chu a mizia hi a ni ve phawng phawng sia, ka la hrilh ngam lo a ni. Kan bazar zawh chuan ka u thawhna dawrah kan va peng kawi ve a, dawra kan luh chuan U Rinsanga leh U Bena pawh an lo awm ve a, ka u in min hmuh chuan engin lo tih dawn a lo ti nghal a, Sangi chuan Ele, kan lo tlawh ve che a lo ti nghal a, ka u chuan in van hman tak tih pahin chhutna tur min kawh hmuh ve mai a, U Rinsanga chuan Mali, khawi college ah nge kal i tum? a lo tih chuan Sangi chuan In college kalna ah niin ka hria tiraw Mal a lo tih chuan ka lo bu ve nghauh a, U Rinsanga chuan Kan college ah chuan chhe lo an tam teh mai a nia, han lerh vaih teh u, ka khai ang cheu a tih chuan ka rilru in i tan chauh ka rinawm ka lo ti nghal a, Sangi chuan chhe lo an tam te chuan a nuam hlei hlei alawm a lo ti ve vat a, U Rinsanga chuan i van chhe tak tih pahin a kuk zauh a, Sangi kut thawh ba duh lo chuan a va kuk let ve a, an inhnial char char a, U Bena chuan a ning deuh aniang. In mak lutuk, ngawi ve mai mai ro a lo ti hluk a, an ni pawh an awm ve hle hle mai bawk. Chutia kan panga kan awm lai chuan ka rin loh deuhin U Rinsanga bialnu lo kal ve hlawl mai. U Rinsanga chuan lo be nghal vatin U Bena chuan min en nghal vat a, mahse ka hre lo der hmak. Sangi bulah chuan haw tawh ila ka ti a, Sangi pawh chuan aw lo ti ve mai bawk. Kan ding hluai chu U Rinsanga'n hawiin tum ami a lo tih chuan Aw, tum mai, a tlai ve tawh ang reng sia, ka lo ti nghal a, U Bena pawh chu lo ding ve hluaiin, Kei pawh ka haw ve nghal mai ang, a lo ti ve a, U Rinsanga chuan, Lawkin min lo nghak ru, hei Feli hi dawrah ka va kalpui lawk ang a, kan haw rual dawn nia, a rawn tih chuan kan lo aw ve mai bawk. A bialnu nen chuan an inzui chhuak nghal a, Sangin, U Pek, U Rinsanga pawn bialnu nei tawh a, engati nge la neih ve lo a tih chuan ka u chuan melh rawm rawm pahin, Ka duhzawng ka la hmu ve lo a ni mai, Bena pawn a la nei bik hleinem a tih chuan U Bena chu ka en nghal a, ani pawn min lo en ve chiah, ka hawisawn leh rang hle. Sangi chuan, In hmu zo lo a ni maw? Inchhiat loh ve nen a ti leh kher a, ka u chhan ngaihna hre tawh lo chuan, Awi, i mak e, ti fan duai pahin a phone a en san daih a. U Rinsanga pawh rei loah an lo let ve leh nghal a, keini pawh haw tum chuan kan tho sang sang. Pawn kan chhuah chuan U Rinsanga chuan, Mali lo kal rawh, ka phur ang che, i thiannu kha chu a tawng thei emai ka phur peih lo a rawn tih chuan ka lawm ru hle. U Rinsanga'n min phur vawikhatna a nih vangin ka khawr chut a, ka zam ru hle bawk. Kan tlan chhuah chuan min tlan chak pui ngang mai a, ka hlau chu amah vawn ka tum a, mahse ka zak tlat bawk si, a van hrehawm duh tak. A tukah chuan college kal tur chuan kan insiam a, ka thiannu pawh a phur tawh niang, hma deuhah min rawn sawm a, ka u in Sangi a hmuh chuan Sangkawi, i va hma ve, i phur thak a mi? a tih chuan Sangi ngei ve deuh chuan, Pathianin duh taka i chhungte tana a pek, Mali u ni tura a pek, u pek, aw, ka phur thak a nih hi, a tih chuan ka u chuan, I va tawng thei tak e aw tih pahin a room lam chu a pansan ta daih a, Sangi chuan min lo en pahin, I u kha a tawng thei ve tho sia, a tih chuan ka nuih ringawt. La hma viau mahse kan phur dun tawh em a, college lam pan chuan kan kal a, kan thlen chuan tu vak mah pawh an lo la awm lo. Sangi chuan kan kal hma sia kan class tur vel va zawng ila a tih chuan ka lo aw ve mai bawk. Kan class tur kan thlen chuan Sangin a hnung berah thu ang a tih tlat vangin peih lo viau mah ila ka thutpui a. Midangte pawh an lo lut ve sap sap a, kan hmaah chuan hmeichhe pathum an thu a, an over ve ang reng hlawm sia, an nuih te chuan an nui pangai ve mai mai miah lo, an khek tuah tuar a ni ber. Lo lut thar apiang an sawi sel a, Sangi ning deuh chuan, Thiannu te u, in sound kha tlemin ti zawi deuh teu a tih chuan an ni lah chuan melh ram ram pahin, I va thu lo e an lo ti a, Sangi tawngthlawn ba duh lo chuan, Ka thu ka tih loh kha, ti zawi ve deuh ru ka ti mai alawm a ti ve leh a, an zinga mi pakhat chuan a ngei aniang, eng emaw in a rawn vawm a, Sangi lungawi lo ve bawk chuan a pheikhawk phelh sawk sawkin chu nu hmaiah tak chuan a vawm ve a, chu nu thinrim chuan a rawn kek a, an insual chu a ni der. Lo ṭhelh ve ka tum chuan hmeichhe pahnihte chuan min lo dang vatin min rawn kek ve nghal a, chutia ṭhelh ka tum min rawn kek ringawt ka lungawi lo chuan pakhat zawk banah ka seh sak a, ka sehna ve thawk khat a, thisen chhuak ngei pawn ka ring. Pakhat zawk seh leh ka tum chuan tunge pawh ka hre lo min pawm kang nawlhin pawn lam chu min panpui a, kan hnungah Sangi pawh U Rinsanga'n a rawn nawr kal ve bawk a, min pawmtu chu ka hre nghal zat bawk. U Bena a ni. Class kan hla tawh maw tihah chuan min pawmna atang chuan min dah thla ve chauh a. Sangi te pawh an lo thleng zui bawk. U Rinsanga chuan, Engati nge hmeichhia si in insual a lo tih chuan Sangi chuan, Anmahni kha lawm min ti hmasa nih kha a lo ti nghal vat. U Rinsanga bawk chuan, Chu pawh ni se, in first day a nih hi insum tur cheu alawm, hmeichhia in ni leh nghal a. A mawi lo lutuk, insual tawh reng reng suh ang cheu a ti a, Changin chhan let a tum chuan lo sik vatin chhang lo turin ka lo mit mai vat a, ani pawh a ngawi ve mai bawk. Zanah chuan ka nu in dawr a kal tura min tirh vangin dawr lam pan chuan ka kal a, dawr ka thlen chuan U Rinsanga pawh a lo awm ve a, min melh zawkin hmun dang a hawi leh nghal a, min be si lo chu ka lei tur te lei sawk sawkin ka chhuak leh nghal a. Kan in lam pana ka kal lai chuan U Rinsanga'n Mali tia min au thawm ka hriat vang chuan ka ding a, ka inher chu U Rinsanga'n min lo kuah nghal thlawp. Mak ka ti lutuk chu chet mai ngaihna pawh ka hre lo. Min kuahna phelh hnu chuan min duh em a rawn ti hlawl. Min kuah pawh mak tih tawh nak a laiin chutiang min zawt thut chu chhan mai ngaihna pawh ka hre lo. Ka ngawih reng vangin U Rinsanga chuan, Ka bialnu ni rawh aw a rawn ti leh a, ka la chhang chuang lo, a mak ve em alawm. Ka la chhan mai loh avang chuan, Va haw tawh rawh ka lo bia ang che a ti a, min kalsan nghal bawk. Kei pawh mak ti deuh chungin kan in lam chu ka pan a, kan in ka thlen chuan ka nu ka thil lei te pe sawk sawkin ka room a ka phone chu ka han en nghal a, U Rinsanga chuan, Ka bialnu nih chu i duh em tih hi min rawn thawn a, sin vatin inngaihtuah hmasa eih loin aw duh tiin ka chhang nghal a, ani pawn a lo sin ve vat a, tichuan kan inngaizawng chu a ni der. Naktukah college kal tura min rawn sawm tur thu min hrilhin kan inmuttui a, mut pawh ka muhil thei lo, a nuam ka ti lutuk chu ka inlet ka inlet a. A chang leh lukham chhanah ka au leh chiam zel, a nuam ve em alawm. A tukah chuan U Rinsanga chuan min rawn sawm ta ngei a, kan pahnih chuan college lam chu kan pan a, kan thlen chuan Sangi pawh a lo awm tawh a, U Rinsanga nena kan inphur chu mak pawh a ti vak lo. Class lam kan pan hmain U Rinsanga chuan banah min lo nghak aw a tih vang chuan ka lo bu ve nghauh a, ban chu ka nghakhlel leh tawh viau mai. Class kan thlen chuan kan insualpui te kan hmu a, kan inmelh no lo hlawm teh e. Sana kal ve zung zung a, ban hun a lo thlen chuan Sangi bulah min lo va hawsan mai turin ka ti a, ani pawn engmah sawi buai loin min hawsan ve mai bawk. U Rinsanga chu gate bulah ka lo nghak a, midang haw tur te pawh an rawn chho ve nak nak hlawm a, chutia ka nghah lai chuan ka zun a chhuak ta tlat a. Toilet lam panin ka kal nghal thuai. Toilet ka thlen hma chuan ka thil hmuh vangin ka ding chawt. Ka inrin hmain ka mittui lo luang thla nghal bawk. Ka hnung lam atang hian tu emaw in ka mit chu rawn hupin min hruai sawn a, ka mit hup a lak sawn chuan tunge nih pawh ka hre lo. Ka hmu phe vek a, zah pawh sawi loin ka tap nghal vak vak a, a na ve em asin. Nizan lawkah kan inngaizawng ve che a, tunah a bialnu hlui nen an lo in kiss leh si a. Ka ṭah zawh hnu chuan ka hawi chhuak a, U Bena a lo ni reng. Ngawi rengin min lo en a, a rumawl bawk chu min lo pe leh. Min kaiin ka thlah ang che tih pahin a bike lam chu min panpui a. In ka thlen chuan ka room ah lutin inthlak loin ka mu nghal hmak a. Vawiina ka thil hmuh te kha ka ngaihtuah loh nan mutthilh ka tum nghal bawk. Ka lo muhil ngei a, ka nu in min au thawmah chuan ka harh a, ka mit te chu a lo bui ve deuh. Hmai te phih sawk sawk in ka room atang chuan ka chhuak a, ka nu chuan chaw ei a lo siam mek a, ka pui ve nghal bawk. Chaw te kan ei zawh chuan intifel sawk sawk in ka room lam bawk chu ka pan leh a, ka phone ka en chuan U Rinsanga miss call hi a lo awm a, call back pawh ka tum lo. Ka en reng lai chuan rawn call leh in ka chhang a. Mali, vawiin kha i lo haw daih a, a lo ti a. Kei chuan, U Rinsang, i bialnu nen khan in la inthen lo ami? ka lo ti thung. Ani pawh a ngawi deuh vang vang a, chutah, Then tawh e, a rawn tih chuan call ka dah hmak. Mi rawn call leh pawh chuan ka chhang duh tawh lo. Darrat velah chuan ka nu in min lo auin, Bawihte, I u Rinsanga lo kal a be lawk duh che a rawn ti a, hmu peih viau lo mah ila a mawi hnaiah ka chhuak ve hram, thutthlengah a lo thu a, a piah thutthlengah chuan ka thu ve nghal bawk, ka u awm si lo a, ka nu lah mu turin a kal nghal a, u Rinsanga chuan min rawn en pahin I chap ami a rawn ti a, aih ka lo ti sap thung, min en reng tih ka hria. Mahse ka hre lo der hmak. Thingpui an duh leh duh loh ka zawt a, ani chuan ka then tawh tiin min chhang thung. Chutah ka insum thei ta bik lo chuan vawiinah pawh in inkiss lai ka hmu alawm ka lo ti a, ani chuan mitmeng pha deuh min en pahin ka inrin loh laiin min rawn kiss thut alawm, ka kiss let ve lo hrim hrim. Nangmah nen kan inngaizawng a, engtin nge midang ka kiss thei ang a lo tih chuan Ani leh khalai hmunah khan eng ei tih ka lo ti nghal vat a, ani chuan min biak lawk a duh thu a sawi a, ka zui alawm a lo ti a, ka bula lo chhut phei pahin ka kut chu a vuan a, min duh tih ka hria, kei pawhin ka duh ve che a, vawiin ami pawh kha ka duh thu vang a ni lo ania a ti nghal bawk. Kei pawn U Rinsanga ka duh em avang chuan a thil sawi ho zawng zawng chu ka lo ring leh hmiah a, U Rinsanga bulah chuan min tina miah lo turin ka hrilh bawk. A haw dawn chuan min lo thlah rawh a ti deuh tlat a, pawn thleng ka va thlah ve a. A bike a chuan hma chuan ka biangah lo kiss deuhin Mutui tiin a tlan chhuak nghal a, kei pawh ngaihṭha deuhin inchhungah ka lut a, ka mu nghal bawk. Hun a ral ve zel a, U Rinsanga nen pawh thla khat lai chu kan inzui ve tawh. Midang hrilh ka tumin U Rinsanga'n a la hma lutuk la hrilh suh a tih vangin ka thian tha ber Sangi pawh ka la hrilh lo. Class banah chuan U Rinsanga ka lo nghak a, Sangi chuan min hawsan tawh thung. Gate bulah ka lo ding a, U Bena'n min hmuh chuan ka bulah lo kalin Tungei nghah a ti a. Kei pawh chuan tha deuhin U Rinsanga ka nghah thu ka sawi ve mai bawk. Chutia kan lo din dun lai chuan U Rinsanga leh Feli inkai chunga an lo chho ka hmu a, an inthen tawh amaw ka tia ka ti sap a, U Bena chuan Then lo, an inhau zuai a, an inzui leh tawh a tih chuan mak ka ti ngang mai. Kan bul an lo thlen chuan U Rinsanga chuan mitmeng pha daih hian min lo en a, Feli zawk chuan, Tunge nghah a lo kal ru haw ang u a ti nghal a. A hei kan lo ding vel mai mai tih pahin U Bena chu ka en a. Feli chuan, Ani chu lo kal ru haw ang u a ti leh a. U Bena nen chuan kan zui ve nghal a. U Bena chuan min phur a, ka rilru na lutuk chu U Bena kuah pahin ka tap nghal zawih zawih a. U Bena'n Ka chap tih a hriat chuan hmun rem laiah min dinpui nghal a, bike atanga chhukin min kuah nghal a, kan bul velah chuan tu vak mah an awm lo. Ka rilru na lutuk chu insum hauh loin ka chap a, U Bena chuan a bula ka chah apianga a tih thin dan angin rawmawl bawk chu min pe leh a, ka chah zawh hnu chuan thil awmzia min zawt dawn emaw ka tih laiin ngawi rengin min en a, Keimah zawk chuan U Rinsanga nena kan inkar chu ka hrilh a, U Bena chuan hrep tak chuan ti hluk pahin haw ang a ti a, a thinrim ka vawikhat hmuhna a nih vangin ka hnial ngam lo. Chak deuhin min tlanpui a, ka hlau lutuk chu ka kuah nghal rawk rawk. Kan inthleng min thlah a, ka chhuk hnu chuan lawmthu pawh ka sawi hmain a tlan leh nghal a, mak ka ti ngang mai. Khatianga U Bena thinrim em em chhan kha ka hre lo, a thinrim ka vawikhat hmuhna a ni bawk. Zanah chuan U Rinsanga'n min lo call a, ka reject hmak. Biak leh pawh ka duh tawh lo. A number chu ka block nghal vek bawk. Ka mu nghal hmak bawk. Ka phone ri avang chuan ka mutui lai chu ka harh hlawlh a, tunge tia ka en chuan U Bena lo ni, tun ang hunah te tinge min lo call e ti nuah nuah pahin call chu ka la a, U Bena chuan lo chhuak teh a rawn ti a, kei chuan enge awmzia a tlai tawh sia sawi dui nei ami ka tih chuan aw nei lo chhuak rawh a ti hluk a. Naktukah min hrilh mai dawn nia ka tih pawh chuan ka lo lut anga ni mai alawm a tih chuan hlauthawng leh siin ka lo chhuak ang tiin call chu ka dah a, kawr lum te ha sawk sawkin dim tein ka chhuak a, ka chhungte chu an mu vek tawhin ka hria, a tlai ve tawh em a tin ni. Pawn ka chhuah chuan ka zawng a, ka hmu si lo. Ka call leh a, a chhang thei lo. Kawngpuiah ka zun pawh chuan ka hmu lo. Ka beidawng chuan ka call leh a, kawngpui sir thing hnuaia a phone eng chu ka zuk hmu a, ka pan nghal vat bawk. A bul ka thlen chuan zu rim hi a lo nam deuh a, zui in alaw ka ti nghal zat bawk. U Bena chuan ka aw hriat veleh min lo kuah nghal a, nghet deuhin min kuah a, ka thaw tha thei lo hial. Min kuahna atanga tlema inlak hran pahin, Mali, ka duh che, ka duh lutuk che, a rawn ti a, chhan mai ngaihna pawh ka hre lo. A mak ka ti em atin ni, amah bawk chuan, Rinsanga duh tawh suh, kei min duh ve tawh rawh, tiin ngen ngawl deuhin a tawng a. U Ben, i rui a nih kha, ka tih chuan, Ka rui lo, ka duh tak zet che, Mali, a rawn ti nawn leh a, ding hla deuhin amah chu thla eng hnuaiah ka en a. A chapin ka hria, ka phone light chu ti engin a hmel ka han en chuan a lo chap ngei a, a mit pawh a sen ram mai. U Bena chuan, Mali, ka hmangaih che tih pahin min kiss thut a, ka khawng nghal vek. A awmah namin ka ding hla nghal thuai. U Bena chuan, Mali, Rinsanga'n i mittui tih tlak hian kei pawh ka lo na ve thin asin. I chap hmel ka hmuh hian Rinsanga hnek chakna in ka khat thin. Ka duhna che a rei tawh, mahse ka zep. A chhan chu Rinsanga i duh tih ka hriat vangin duh tawh loh che pawh ka tum ve thin. Mahse ka thei lo, duh tawh loh che ka tum apiangin a hma aiin ka duh zual sauh zawk che a. Engtik lai pawhin ka ngaihven reng che a, i bul hnaiah ka awm reng thin. Mahse nang chuan engmai hre lo, min ngaihsak ve ngai lo miau a, a ti a. Mak ka ti tak zet, min lo ngaihsak thin a maw ka tih sap chuan. Umm, a ti ringawt. Kan hun kal tawh te ka ngaihtuah let a, ka hre chhuak uar uar mai. U Rinsanga'n pass lawmna ah a bialnu lo hruai pawh khan pawn ka chhuak daih kha a nia, tumah min hmu lo emaw ka tia, mahse U Bena'n min lo hmu reng a, a bulah pawh ka chap a nih kha. U Rinsanga leh a bialnu an in kiss ka hmuhin ka bulah ka mit hupin min hruai sawn a, a bulah ka chap leh chiam a nih kha. Tlaiah pawh a bulah bawk a nih kha ka chah leh ni. Ani hian min lo hmangaih hle mai. U Rinsanga hi ka hmangaihin ka inhre ve a, mahse hmangaihna ni loin duhna mai chauh a lo ni. Ka hma a ding mipa in min hmangaihna hi hmangaihna dik a ni. Ka lungngaih niin ka bulah awm a. Engtik lai pawhin min ngaihsak a, ka natin a lo na ve thin bawk a, hei hi hmangaihna a nih ngai chuan U Bena hian min lo hmangaih tak zet a nih dawn hi ka ti rilru a. U Bena'n ka chah apianga a tih thin danin ka rawmawl chu ka pe a, ani pawn a lo la ve a, U Bena chuan, Ka ta ni rawh, ka ta. Tuman an tihnat tawh loh nan che ka ta ni rawh a tih chuan ka insum thei tawh lo, ka mittui chu a rawn tla zawih zawih a, ka biang a lo dawm pahin min rawn kiss a, keipawn ka lo chhang let ve bawk, hetiang khawpa min hmangaihtu ka tawng hi vannei ka inti tak zet. A tawp ta.